Vawk ke kha ka ei ngai lo ta nih chu ui sabai khan an bei ta. Ui ei chhun ka hre lo ri reng pui dang pawh pawh ni kha ka suak ve pui dang chu kha a sa a ti deuh deuh dawn kha ka suak zawk chua kha ka lei ringawt a a ban deuh a ni enge ke mi ri lo man kha mi ui hawng ila let's hawng let's hawng okay pi in tunah ka lo hawng okay hei hi ke pi khawmpui a kan nauten Theihtawp an chhuahna zar kan zo dawn a ni. In in ring em? In mi chhim ru, in mi chhim ru. Che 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 pawt chhe pawp pawp ang aw. Wow, in rul e. Khawmpui theihtawp a kan zir kan chhuah wow tui. Hei hi mango, mango ania maw lo jelly. Hei hi bawm thum ania bawm kawtah khan 36. 36 bawm thum a awm a maw? Hei tun Sunday ah kan sem a, kan sem zo nghal vek lo ang ui awm. Chuan Center Fresh hi 125 a awm a, hei pawh hi birthday angah te pawh sem thei dawn niin tha dawn lutuk. Chuan maw hei ka hawng Kan van dawng tha ve. Kan dawng tha dawn kum dangah maw kan dawng tha lo tihna ni lovin kan dawng tha lutuk tan item chu mahse hei kan la mi kum kim lo deuh thin a. Kumin chu tlem in a rit deuh alawm tiraw? Aw a rit pawh a rit, a hlan tu ah khan ka chang vet na mahse zotlang ho. Pi Masangi lawm an va dawng kha a lo phei kha chu a lawm hmel hmawn hmawn lutuk a ma. A rawn kal phei hmawn hmawn. Wow wow enge niang a rawn thu ta chiu lo thu. Lo thu ru ta khan. School su ni lo tur a ngai ila. Kan nau te ho in dai school su hi ni ang a. School su te Chu tha em asin. Kan secretary in a sem ve bawk a, a sem han tih a hlan a. A hlan tu ah tang a. Kan treasurer Pastor in. Pastor in no. A hlan tu ah ka tang zan a kei. Chuan Pi Masang in rawn dawng hna bil pastor hlan tu kha pali kan awm a maw. Khawmpui kan hruai kan hla hruai hei kan unit atangin Sir Lorena leh mi Sapui sawn pahnih sawn nia hla hruai zei em em te kha KNP zai hruai nasa lutuk a aw a bawm a vung vek e va tha ve aw an ei chak viau Va tha em kut beng ang lem Pathum a chuang dawn nih chu wow khawi ka lo zoom lawk aw lo keng kang lawk ka lo zoom sin e nih kha mangoes mangoes sem dawn ah aw cute dun lutuk sem dawn ah dah vawt Pima Sangi ten Pima Pima Sangin an fridge chhuk zawng a zen chi ah khan lo dah vawt se tiraw a pui aw fridge chhuk zawng a zen ngai ah khan lo dah vawt se maw. Mahse an vek an kal vek dawn lo a. Nia ui hostel lu te pawh an awm ve nual tawh reng a. Mahse in khawngaih thlak an dawng ve hman lo a Nia thahnem ngai deuh te khan an ti ve si a. Hei ka sale dawn hei ka rawn mukbang tur chu ni ta zanin a. Mango jelly hi bawm bawm thum a ni a bawm kawtah hian 36 a awm a 36 36 hmun thum chu 108 a ni em. 108 a nia. Chuan center fresh hi 125 mai pawh ka hria zo vek dawn. Vawikhat a. Chuan aw lollipop hi piece za a za 50 a awm a hei pawh ka fawk zo vek dawn. Hmui chu pawh ve luau ang le ral vek ang. Hei pawh rawn mukbang dawn ni le khawnge eng hmasa ber se min tih le viewers te khan lo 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 thlir ula lo lo thlang ula fans te khan. Chingam kha thial hmasa ber rawh. Chingam chu tawp mut pa thial a pawh hman vel ka duh. Khum tlangah bel lawi lo. Pui pui pualin ka deng e. Umm pui pui pualin. Nichinah e taka ka sawi thei nghil daih nichinah pui pui a video te kha lo shoot nghal rawh u lo ti deuh nge. Pui pui kha mukbang tur min lo tun se tha. Nia, ani zaithiam lar hausa. Aw zaithiam lar hausa a kei a u hi min rawn thawn rawh. Nia. Ka lo bang anga mahse thil thak vek chu ka peih lo ka ei peih lo thlan a chuang se chu hei ei nuam ni deuh zet zet lem nuam te hi hria ang tia ka ti. Soft deuh khan duh. Aw hei keimah ka soft lutuk tai sia. Chuvang chuan ka maw lasi khan ban lawk teh kan lo thun leh teh ang. Lalmi min a ui leh ngawt ang. Lasi tui lo hi chawl hal tih rana mang mai ang in tur dang awm bawk si lo va. Cheng cheng sawm theuh min tum ve ang a tih kha. Sual e! A in duh tho sia. A tui kan tih kha chuan mi mi rilru na dawn a. Hei Sunday ah naupang ho nen kan mukbang ang tawh. Camping kan van neih khawp mai vawiin ah Lorraine a hre ve lo va. Cheng sang hnih Hosana au na tur leina tur kha cheng sang hnih Pu Samuel-a khitah kan veng mi te khian maw kan colony deuh bawr mi te khian kan colony chak mi sang hnih min pe a chuan Pi Hmuakin sang khat min pe bawk a. A zavai sang dawng kan dawng a, ama kha sang a kan dawng tawh a, si khat leh sang khat kan nei tawh. Aw, a ti ka lawm. Aw, sanga, sangriat, sangkhua, singkhat, sangkhat kan nei tawh a. Inchung pa kha in pe dawn bawk a, kan chah ve bawk ang a, haw sana na an tharin kan av ang. Singkhat leh sangkhat kan nei tawh a, min pe thei kan nei nge chah ve ngei ngai duh karah tih a maw. Midang chuan i min pe tawh Pu Dina leh Pu Sailova'n an la ba nih chu. E, chu nen phei chuan. Mahnia Pu Henry an KMP hruaitute khawmpui inbuatsaih nan in hah em mai tiin Hruaitute min duhsak a chiang sang khat lai mai kha kan thil thingpui thingpui in tur leh in tur kha min lo pe tawh bawk a maw chuan thingpui in nan chuan a tam deuh em mai tih khan hruaituten a intawl leh ve deuh pahin ih ha te tih dam pahin tui ah te inchiah dai ve ila tih awm awm a chuan tlan zawk a ning tawh tui ah te inchiah dai ve pahin a tih khanin ih khutah pialthleng lampangah kan zuk Chen tawh a vawksa te kan ei ṭal ṭal a maw? Kal ve lo te chu an ei ve lo ni mai an duh lo a, chutia me mi rual pawl ve lo chu. Aw, zanin ah te pawh a ni mai lo Kan sawm lo a ni lo a maw, vui thei ni lo kha ka chu kan zuk kan zuk ei lo khawp mai a chuan zanin ah Pu Buaia leh U Mapui ten vawk ke Pali lawih, ke pali lawih mai kha. Ke paruk chu nei se paruk in an lei tho ka ring. Vawk ke nei zawng zawng kha vawk pakhat in a ke nei zawng zawng ke pali kha an lo lei pawh pawhin lo rawh vek a khawmpui zawh kem pi hruai te kan ha sia chaw te kan ei khawm ve dawn nia kan inah tia vawk ke kha ui sabai in an bai a chuan sangha awm a lo nui khek vak vak tawh. Sangha a awm a, chuan arsa a awm bawk a, vawksa pangngai kha a awm bawk ta. Chuan a behbawm kha chu sawi ta lo ta ila kha kha chu chiang sa nia maw. Aw Washington alawm. Washington bai. Chuan kha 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 kan hmeh bawk a, ui mahse kei tui ka til tuk ka ei na lutuk tawk ni chu kan in tia ti tak te te khan hei ka inkhawr a ka ei zel chu bel bulah khan ka thu bawk sia, marawh chu vawksa Vawk ke ka chu ka recommend thei lo ai ka kai nat chi ni lo amah hi a engtin nge ka tih a tha deuh a ban deuh thin hi maw ka ei thiam lo a ka chaw chungah khan ka chaw ka chaw chungah khan hre em a pui nang maw ka dah vek ei ka kut kha ti ban vek ka bar thiam lo hei chaw chawm te hi ka thiam lo ni chu hei kutah hian an bet thin hi maw ka ngai thei lo Vawk ke ban khan hi chu ti khaih lak Aw ka kal chhuah zawm tawh lo. A chhan chu kan kan enge ka ei ngai lo ta ka ei pawh hi ka ring ngai hran lo ni chu maw. I hmanah vawi khat e lawk u Sangpui dinah khan kan ei dawn ni chu le Tuesday nen engtin nge maw ni a zem a. A kha chuan a ti kha a tam hrim hrim ta hei a ke ah pawh a khel lampang hnaih a ti tam lampang kha ta kha chu Vawk ke ah pawh khan an chhiar vak lo ang a then chuan maw vawiin a kan ei ang kha a ni lo ta. A kha chu tui kha ti ve ta ti te kha a tam ta zan in mi kha chu a ke tak tak ang kha nia. Hei kan eikhawm chhan ber a nih avang khan ei loh kha ka duh lo a ni chu kem hrim hrim kha a ngai kan eikhawm chhan a nih avang khan entir nan a allergy a ei thei lo ang te kha chu ni le chu hran ni ta maw khatiang kha a ni lo avang khan Mi duhsakin min sawm ve ka tia kan ei ve a, mahse ka ei zum vak tawh chu ka ring lo. A taste lutuk lo i ti deuh nei kha. Keimah a taste ka hre A taste dan kha a taste. A taste lo. A pui dang pawh chu tui. Chuanin ngat ngawr a lawk pakhat hi nge rawn kal lo chhan kha sawi ve rawh se dawp chhuak la. Tinge rawn kal lo chhan? Aw min rel hrep che nia. Aniang ka a awm lo a awm lo hi min rel vak zel lo. Civil ah ka hruai tawh dawn ti nia aw. Chuanin zanin a a relna pawh kha video ah kan dah tel ang. Mahnia kan picnic in kal tawh lo bawk a tui che nia. Tunah chhui khawmna kal lo le. Ni mai thei ni. Khawi ber nge ka hre lo, khawi lamah nge tum thin ni hei a helicopter a helicopter hi khawi ang nge tum thin ka hre lo. Kha mi sapui pawh aw vung vek, aw bawm vung vekin a awm a rawn kal tho a ni. Ui thawh tan zan te chuan ka aw sexy em kha. Min hre lo mi tawh saka ka ka hla chang sawi kha amen hallelujah tih ngai bawk si kha. Rawn sexy chho ve lutuk a mahse aw Lalpa zarah ka ti ve tih hram. Khami tum kha chu maw worship ah keimah bikah chuan nuam ka tih ber khami chu. Enti keipun Kan huphurh lutuk a nih chu chantirah khan hei zai kha sound vel kha min chawm tha lo lutuk a, keyboard a zawi si, music instrument dang kha zawi bawk si, kan zai hruai kan pakhat kan mipa khan web khan in ti ring tur khan a tia min chawm tho a mak em lo tlai leh tawh lian thei sia maw nei ania. Tunlai chu kan inkhawm thin na biakin a lian thei khawp mai. Nia nuam chuan ui a praise and worship tak kha kan huphurh tawh a nih chu i hre em? A chan chu a chantir zai kha a hrehawm lutuk a, hei keimahni te pawh kan tang tung vek a hrehawm lutuk a maw? Mahse Pathian zarah kan tawngtai te chhanin a awm a kha, Pathianin min chhang a min awmpui a, beisei phak bak khan an lo kham lo ve a ni chu maw? Hei a tuan khawm ah te leh a tuk school kan kal thleng pawh khan Ka duh ai kha in ti tawp hma a tia mahse hmazawnah sana awm a dar kuah leh chuan vek a kawk vun tawh a. Chuan chu mihring khitiang ah chuan kan boruak a inang lo ta. Lehlamah chuan maw? Nuam ti taka zai kan awm laiin anmahni ang zat tho kha mai ang. Hei ning deuh khan lo awm ve a, bakah hnen hnap a thil tih hi chu a hnu leh Dik chiah. a a hlung tawh lo thin a maw? Aw khei nuam tih te kan tui ta maw tih vanga tih ṭek hi a lo a tawp a heng dul tuk a hriam. A a awm tawk hi a tawk chiah ka tia keimah chuan kham lo angin lang tawp mai la. A tawk chiah. I aw A tawp chiah tihna kha a lian zawk keimah ah maw. Chuan refreshment kha mite khan engtin an paih ṭawk ṭawk ngam phal leh. Ka ei hnem zia, ka puar zia. Kei pawh an ei pa Umar emaw khan min dawh kep a maw pahnih ni phawt a Lalmimi leh Remremi an ei peih lo a. Pali vel khi ei ang. Mara kha min lak kep min lak sak ve Eh aw vel khan awm a ni. Aw a ni ta. Chuan no kan va paih a ui engtin nge mi khan a ful ful khan an paih pawp pawp phal leh khan ui tuk a kan veng chu ni se ka chhar leh duh hian. Bawlhhlawh bawm zen ruk ruk. Ui awm lutuk a lawm che. Aw. Ui awm lutuk ai pawisa kha ka ui lutuk sum a lei a nia kan lei ni chuang lo kan unit lei ni chuang lo kan bial lei ni chuang lo tih vanga paih kha ṭhing a ropui zia lutuk. E tha duh lo te chuan lak loh ve mai tur a ni then kha chu. Dik chiah mai. A pui saw en la rin a nui lawk teh han nui teh nui lawk teh nui lawk teh aw nui ai ti lo ti lo aw ai ti lo ngai char char in ka la. Ken pita tur saw i ru dawn han fawp teh le. A hmai leh a hmai leh a thil fawh sa melh kual vel rawh le. A feel lutuk a lollipop fawh saw aw eng nge taste a. Ei van chak awm awm lo. Ni maw. Teh daih a. Vai siam a nih ngei dawn chu. Chhe ve hle saw biang sum an nei biang hlai deuh a biang sum a nei ve ngei sirah sawn sa. Hei kei zawh hei kei leh si. Hei kei zawh hei kei leh ang. Ka thu ve em a pupui bus kei pi sawi hre em. Lal nu nem a ti tih vel te cha oi. Ania nga e ka hmanga beng le chinga dui ang committee. Enge. Thla in an ding rawh an ding rawh ti reng. Kanan Ambani a pawh i pulpit a lawn turin ka ka ti tawh lo Ka kian ka ti tawh dawn lo. Kan unit KNP hmasa berah ko suh aw kan tia. A hmasa ber ko suh tih te chu net te a pumpui zai hma khan thawhlawm lakkhawmna lah pawh tih hma aw pawh chhuah that mai ko leh riap kan zai sang si hang kan zai bawk si naupang hun pawh a pui. Min ko hma lutuk a maw a sang te kha kan ken thin a ui kan in met hian kan in kai kan in met a kan chang bawk sian ti ui ka khawngaih lutuk kan Chu nau te kha chu maw vang chuan kan Ambani kha pulpit ah a lawn Tunah tawh chu dawn ka lo a. tunah pawh khan dik tak chuanin a rel tu nih chuan a chan tha in pek te hi thil mawi pawh a ni lo a ni. Ni takah chuan bakah zai hruai te kan lo ding thin a keini chu kum tin hei ti mai ang maw vai hun pawh thil ni lovin In ken thiam zel te hi tha a ni chu chanvo hi maw? Chuan khatah khan e tunge ding ang a nih chuan kan tia phun an a kei chu chi loh kha tia hei bakah committee member te kha lo ni ve bawk. Pu Buai hi ding rawh se awm ve deuh ber alawm kha ka tia. Nangmah ka ding mai la min tia hei thian te ho member committee pui te khan maw? Marawh chu engmah a ngaw rawh a chi loh mahni leh mahni chu ka tia. Pu Buaia ka khian a oi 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 a din a din tawh lo dan tur hi chu e ka awm Sawi loh ang hlir in a tia mi. Aw KP Pu Pui World Secretary ka nih chhung leh Khawmpui Organizing ka tel chhung hi chuan e a par ka nan Ambani inti an tih pawh ni lo inti Malsawmtluang a chau Malsawmtluang kha a ding tawh lo vang pui. Pi in rem a ti lo. Tawh dawn lo hrim hrim. Tawng kha khan hei enge ti dawn enge ti dawn. In ei lo lo chuan in mi te pawh sawi velo kha rin a nen te khan lo kuru. In daih ang. Ei vek ang u a nuam bik lo. In ei laia kan pahnih chauh ei lo kan nuam bik tuk. Nia daih lutuk. Kan thlim a ni mai a rawn kal ve lo ho. Hei a cute a cute reuh lutuk hei an la. Tui reuh lutuk. Khawi ka lo hnim chhin hi chu nama a chu flavor dang deuh a ka lo hnim chhin ka ti lo.